Thlirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tum chu inkhel result pre-season kan han tiang chi kha sawi tur a awm lem lova, chuvang chuan football thulengah lut chho deuh pawp mai dawn ang aw. A bul tan nan Brazil team India rama an rawn kal tur chungchang hian bul tan ta ila, India team leh Brazil te chu kumin October ni thum hian an inhmachhawn tur thu tarlan a ni a, Brazil national team leh India national team te Kolkata an inhmachhawn dawn a ni. Hei hi tum khat a thlenna tur a ni dawn a, India national team tan chuanin thil lawmawm tak a nih piah lamah India team tan pawh thil lawmawm tak a ni dawn a, Mizo mipuite pawh inkhel en duh tan chuan Kolkata lamah zin thlak vang vang a ngai dawn tin a nih chu. Player tha tak tak te pawh rawn hruai an tum nia tarlan a ni a, hmuhnawm tak a nih ngei a rinawm. Heti mek lai hian Chelsea lam pawhin mi thar an seng lut fel leh ta a, nizan lamah khan Crystal Palace atangin Maxime Lacroix chu an seng luh tak thu an puang a, hun rei tak daih contract an zirpui thu an puang. Chelsea Lacroix manah hian pound million 52 lai an seng a, Crystal Palace-ah kum hnih daih contract la nei mah se Chelsea team hian an la lut fel ta hmak a ni. Crystal Palace-ah han player pawimawh tak a nei a, France tan World Cup-ah han mi pawimawh tak a ni bawk. Tunah Chelsea team lamah kan hmu zui dawn ta a ni. Chelsea hian tun dinhmunah Morgan Rogers, Marco Palestra mai bakah Giovanni Quenda leh Emmanuel Emaga te an la lut fel tawh a, chung ho hnung zui chuan Lacroix khi an seng lut fel leh ta a ni. An in la lut chho leh ta mawlh mawlh mai. UEFA lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, FIFA World Cup chu boycott an tum thu rawn ti chiang ta hian FIFA World Cup ah Europe a ramte chu inlan an tum ta lo ni tura ngaih a ni. Kan hriat angin tun hnaiah FIFA World Cup chungchangah Gianni Infantino chuan thil tam tak a rawn sawi a nih kha. Hralh a tum ang deuh te pawhin thawm a leng a, hemi chungchangah hian UEFA an lawm lo hle mai a. FIFA World Cup-ah Europe-a ramte chu inlan an tum loh thu an sawi zui ta a ni. Hemi thu an sawi hnu lawk hian UEFA atanga ram hrang hrang 55 te chuan UEFA lam hi an thlawp thu an rawn ti chiang tawh a, FIFA lam hian dan thar an kalpui lo a nih chuan FIFA World Cup-ah inlan an tum loh thu an rawn ti chiang ta a ni. UEFA lam hi an inla hrang a nih ngat chuan FIFA World Cup hi a ho chho viauin a rinawm. PSG lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Magnus Akilos chu an seng luh tur thu rawn ti chiang ta hian a manah pawh club pahnih te an inrem fel ta nge nge a, tun atanga rei lo te ah an lak luh thu an puang ang. Hemi chungchang hi Fabia chuan a rawn tar lang a, Paris Saint-Germain hian an la lut fel dawn ta a ni. A manah hian Monaco nen Euro maktaduai sawmngaiin an inrem fel tawh a, contract chungchangah pawh inremna engkim an ti fel tawh bawk. Liverpool team pawhin Akilos hi an lo la lut tep tawh a, club pahnih te inrem tawh mah se, player hian PSG pan a duh thuin a chhang a, Liverpool a hnawl. Tunah PSG chuan an lak luh tur thu an rawn ti chiang zui ta a ni. FA Community Shield pawh khelh hun hnai chho ta khawp mai a, August ni 16 hian khelh a ni dawn a, amaherawh chu tum dang ang lo takin kumin chu Wembley Stadium-ah khelh a ni dawn lo va, kum 20 hnuah England ram pawnah Community Shield hi an khel dawn ta a ni. Hemi chungchang hi English Football Association chuan an rawn ti fel tawh a, Cardiff hmunah khelh a ni tur thu ti chiangin Principality Stadium-ah khelh a ni dawn a, August ni 16 ah Arsenal leh City te an inhmachhawn dawn ta a ni. Kan hriat angin Wembley Stadium an concert ropui tak a awm dawn a, hemi vang hian inkhelh tur chu a awmna hmun tur sawn a ngai dawn ta a ni. Enga pawh chu ni ta se, FA Community Shield final a boruak atang turah ngai tai la tha nge. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Rodri chu inremna an neihpui tep tawh thu rawn ti chiangin Hemi chungchang hi Spanish media te chuan an tarlang a, City lam hian an hnawl dawn lo niin an sawi tawh. Tun dinhmunah Rodri manah hian Real leh City te Euro maktaduai 60 velin an inrem fel ta nia tarlan a ni a, Real Madrid hian kum 2030 thleng daih contract ziahpui turin an inrempui thei dawn niin an sawi bawk. Florentino Perez in lak luh an tum loh thu a lo sawi tawh a, Nawrna a nasat em avangin tun hnaiah an dawr chhunzawm leh a, inremna an neihpui thei dawn ta a ang hle. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Rafael Leao mai bakah Concaecao chu seng luh an tum thu tarlan niin Portuguese forward manah hian Euro maktaduai 50 vel chu thehchhuah an tum nia tarlan a ni. Kan hriat angin Concaecao hi Liverpool lam pawhin seng luh an tum nasa ang reng khawp mai a, United team lam pawh an rawn lang ve leh ta zawk a ni. Sky Sport Germany-in a tarlan danin Yan de Mont chungchanga pawh Real Madrid leh RB Leipzig te chu an la inrem hlei thei lo niin an rawn sawi leh ta tlat mai a, hijack thut thei dinhmunah a ding niin an rawn sawi leh tawh. Kan hriat angin Yan de Mont hi Real Madrid hian inremna an lo neih pui tawh a, amaherawh chu nizan lamah khanin engkim tifel an la nih loh thu tarlan a rawn ni zui leh ta a ni. Tun hnaiah Real hian an lak luh tur thu an rawn ti chiang tawh a, mahse contract sign lai tak a la awm thei meuh lo va, hemi chungchangah hian nizang khan thu thar a rawn awm zui leh ta a ni. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an nei a, Lewis Hall chu seng luh an tum ngei thu rawn ti chiangin English defender kum 21 upa seng lut tur hian sum theh chhuah nual an hreh loh thu an sawi leh ta. Newcastle United defender hian club dang zawm a duh thu a lo sawi tawh a, United team hi a zawm duh chu ni tur a ngaih a ni. English left back Lewis Hall hi United a kan hmuh thuai han ring tai la tha nge. Heti lai hian Chelsea na an la lut mai tura ngaih Kerim chuan nizang khan club thar a rawn nei dawn tih a chiang ta a, Chelsea la ni lovin Juventus chuan inremna an neihpui ta daih mai. Kerim hi tun hnaiah Chelsea nen sawizawm an hlawh ang reng khawp mai a, amaherawh chu Juve hi rawn lang ve leh zuaiin inremna hun rei lo te chhungin an neihpui ta a ni. Bosnian Herzegovina player pawimawh tuna Leverkusen tana inlan mek manah hian Juve lam hian Euro maktaduai 35 an theh chhuak a, mimal thilah inremna awm zui nghalin Juventus lamah Kerim hi kan hmu zui dawn ta a ni. Carlo Ancelotti pawhin ESPN News ina an kawmna an zawhna chu a rawn chhang a, Carlo Ancelotti chuan, Kan chak loh chhan chungchang han sawi tur a tam khawp mai a, hydronson break chungchang te pawh sawi tur a awm anga, amaherawh chu thil thleng danglam ta chu hydration break khan engkim a ti danglam ta a ni. Hydration break hydration versus hydration break versus Norway te pawh kha thil kha chu kan ti thei ang chu. Hydration break hma kha chuan kan tha em em a, game pawh kan thununin kan control zawk a ni. Mahse hydration break an zawh hnu khan thil thleng a danglam ta hlawk mai a, kha kha thil mak tak chu a ni. Enga pawh chu ni ta se game kha chu kan thununin ka hria a, kan khelh leh zel tur erawh thil ropui tih kan tum ang. Buaina bul ber pakhat erawh Erling Haaland-a goal kha a ni a, ani vanga chak kha an ni a, Erling Haaland kha danglamna thlentu chu ni tiin Ancelotti chuan a sawi. Cristiano Ronaldo pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, Kylian Mbappe chungchanga an zawhna chu rawn chhangin Ronaldo chuan, Mbappe hi striker tha tak tunah chuan a ni leh der tawh a, inanna lai kan ngah hlein ka hria. Keimah pawh kha min han thlir let ta ula, a tirah winger angin ka khel a, tunah chuan centre forward role ka play tawh a ni. Chutiang chiah chuan Mbappe pawh hi a hma chuan a sirah a tlan thin a, tunah Real Madrid-ah centre forward anga chhawr a ni a, striker a ni lo chungin tiang khawp hian a rawn tha chho thei a ni. Ani hi a ropui em em a, inanna lai kan nei a, winger atangin striker-ah a inlet a, a insiam tha zung zung bawk. Ani hi player ropui tak chu a ni ngei e tiin a rawn sawi. Karim Benzema pawhin Lionel Messi chu rawn fak ve leh ta viauvin media ten an zawhna chu a rawn chhang a, Karim Benzema chuan ani hi player ropui tak a ni tih a chiang hle. Talent ropui tak a nei a, a football zinkawng te sawi thiam leh han sawi fiah thiam phak baka ropui a ni. A that dan hi a ngai reng a, consistent ropui tak a nei. Hruaitu tha tak a ni a, a trophy chawi zat te pawh hi thil ropui tak a ni. Ani hi chu sawi dan awlsam ber chu player tha ni tih zawng hi a ni tiin Karim Benzema chuan a rawn sawi. Gianni Infantino chungchangah pawh nizang khan thu thar rawn awm chhunzawm ve leh ta hian Infantino hi han insawi fiah viau mah se UEFA lam hi chuan an ngaithiam thei dawn lo niin a lang a, UEFA lam mai bakah thlawp lo tu pawh an thahnem tawh hle. Kan hriat angin FIFA World Cup hi hralh kan han tiang chi khan tih a tum niin a lang a, thawhpui dang han nei a, chung ho thu neiin hnuaia awm tir chu tum a ni ber mai. An niin sum an la lut huau huau thung ang a, chutiang chuanin Infantino hian kalpui a tum chho va, amah thlawptute chu sum thahnem tak pek a tum thu te pawh a sawi. Hemi chungchangah hian UEFA lam chuan an thlawp loh thu leh UEFA lama ram inziak lute chuan an thlawp loh thu te pawh an ti chiang fel vek tawh a, heng bakin Concacaf te, Asian Football Confederations lam te pawhin hei hi an pawm ve loh thu leh a duh ang zawnga vote an thlak loh tur thu an rawn ti chiang tawh a, politics thil mai bakah sum ringawt ngaihtuah chu tha an tih loh thuin an chhang let ta a ni. Aurelien Tchouameni pawh United lamah a kal thut rinna a lian chho tan ta khawp mai a, a chhan ber chu Real Madrid in kan sawi ang khanin Rodri chu an la lut dawn tih a chiang tep tawh a, hemi vang hian Tchouameni hi a chhuah a rinawm. Chumi ah chuan United tan lawmna a ni ta thung a, United hian Tchouameni hi an lo hel ve mek bawk a, seng luh dan kawng an zawng dawn ta a ang hle. Jude Bellingham tun hnaiah chhuak tur anga sawi a tam ang reng khawp mai a, hemi chungchang hian Jude Bellingham-a pa chu nizang khan rawn tawng chhuak ta yin. Bellingham-a pa Mark Bellingham chuan, Ka fapa hi a chhuak dawn lo va, tun dinhmunah Real hian chhuak rawh pawh an ti lo va, Keimahni lam pawhin chhuah kan tum miah lo a ni. Real Madrid ah in football zinkawng ropui tak kan hmachhawn mek a, anni hian min zuar lo va, keini pawhin chhuah kan tum lo ve. Engtik lai mahin he club chhuahsan duhna rilru kan pu ngai lo va, kan chhuak lo vang tiin a rawn sawi. Vinicius Junior pawhin contract thar a ziah dawn chuan sum a phut hnem ang reng khawp mai a, hei hi Real Madrid lam chuan an ngaihtuah chho dawn nia tarlan a ni. Kan hriat angin tun hnaiah Vini leh Real Madrid te inkar hi a tha lutuk lova, contract thar chungchangah an buai mek. Vini hian contract tharah a phut dan chuan inkar khatah Euro nuai li vel a phut niin a lang a, tlapina thlalak atanga sum an hmuh za zela sawmnga chu a phut nia tarlan a ni bawk. Hemi vang hianin tlap leh Vinicius Junior te inkar hi a tha lutuk lo chho niin an tarlang a, Contract thar ziahpui ai chuanin chhuahtir mai an tum dawn niin an sawi ta tlat mai. Cristiano Ronaldo pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, Kylian Mbappe chungchangah an zawhna chu rawn chhangin Ronaldo chuan, Ka fapa Mateo hian YouTube-ah Mbappe te, Bellingham mai bakah Camavinga te inkhel hi a en thin a, chutah chuan ka hnenah zawhna min zawt a, ka fapa hian Mbappe ai hian nang hi i tha lo zawk a, Mbappe hi a tha zawkin ka hria tiin min chhang khauh mai a, kei chuanin a niain goal ka khung tam zawk thu ka hrilh ta a ni. Amaherawh chu, ka fapa chuan Mbappe hian penalty a miss thei lovin ka hria tiin a sawi leh a, kei hianin penalty atangin goal ka khung tam zawk tho alawm tiin ka chhang leh tiin Ronaldo hian a rawn sawi danglam ve thin tak chu ni. Chelsea lam pawhin Enzo Fernandez-a'n request a neih chu an pawm chak tak lem loh thu puan a ni ve leh ta tlat mai a. Chelsea-ah Enzo hian contract thar ziah a pawi ti lem lo va, mahse, hlawh tha nem zawk a phut a ni. Hei Chelsea lam chuan an pawm theih zawng a ni lem lo va, an tlap a nghet lo tak, chhuah duh thu a tlap hotute lo nawr chiam tawh hi contract hmui zawk pek an tum lo va, a chhuah theih dan tur kawng zawn sak an tum niin an sawi ta thung. Enga pawh chu ni ta se an boruak a ngaihnawm chho phianin a rinawm. Fabrizio Romano'n a rawn tarlan danin Marcus Rashford pawhin Barca chu a mang tha fel ta a, Barca team tan a khel zui dawn tawh lo tih a chiang ta. Tun dinhmunah Marcus Rashford hi United pre-season tour neih turah a inpuahchah chho mek a, hetah hian Barca thlahna thu hi a sawi fel ta a ni. Rashford chuan Ka nuna ka thil tawn tawhah chuan kha tlap ka zawm thei kha ka lawm em em a, training hun kan neih te, team tana theihtawp kan chhuah te kha nuam ka ti hle. Tin trophy min chawipui bawk a, ka tan chuan khalai hmun kha hmun ropui leh nuam tak chu a ni. Enga pawh chu ni ta se duhsakna sang ber ka hlan a, Barca hi ka hmangaih reng tawng tiin Marcus Rashford chuan a sawi. Liverpool duh loha an hnawl hnu Arne Slot pawhin club enkawl tur a nei chho leh ta tep a, Nizan lamah khan Saudi Pro League club Al Ahly chuan an dawr tak thu puangin sum thahnem tak hlawh turin an be zui ve leh ta a ni. Arne Slot hi Dutch League-ah chuan a ropui khawp mai a, mahse Premier League a rawn kal hnuaiah season khatna a ropui viau mahse a hnu lamah erawh beisei a phak loh dan chu pui tak a ni. Hemi vangin Liverpool team chuan an chhuah zalen ta a, Al Ahly lamah Saudi Pro League-ah hian a kal mai a rinawm. Roberto De Zerbi pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Cristian Romero chu an chhuah tir thur thu rawn ti chiangin amah chu a zah thu a sawi a, an zah em vanga a duhthlanna chu an pawmsak thu a sawi. Kan hriat angin Cristian Romero hi tun hnaiah chhuak tur angin thawm a leng nasa hle mai a, Roberto De Zerbi pawhin hei hi rawn ti chiang tahin a chhuah ngei a rinawm. Tun dinhmunah Romero hi Barcelona, Arsenal leh Chelsea ten an hel mek a ni. Jamie Carragher pawhin thu thar a rawn nei a, Bradley Barcola chungchanga an zawhna chu rawn chhangin Liverpool mamawh ber nia a hriat loh thu a rawn sawi. Carragher chuan, Pau million 75 vel em han sehna tur atan chuan ani hi a ropui tawk lovin ka hria. A khelhna line a khel thei ang hi chu an ngah khawp mai a, Mo Salah thlaktu tur zawk he tlap hi chuan an mamawh a ni. Mamawh loh hi an la lut teuh thin a, hei hi thil pawi tak chu a niin ka hria. Tun dinhmunah bik pawh hian Barcola hi chu an mamawh ber a ni lova, a khelhna line a tlan thei chu an ngah lutuk tiin a rawn sawi. FIFA lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, FIFA World Cup khelh zawh tak final a thil thleng chu an chhui chian tur thu rawn ti chiang ta hian player pali vel chu hrem an ngaih tur thu an rawn ti chiang a, an chet dan chu an chhui chian mek thu an sawi. Final ah khan inkhel a zawh hnuah buaina a chhuak luai luai mai a, kha thil thlengah khan FIFA lam chuan mi pali vel chu an chhui chian tur thu an rawn ti chiang zui ta a ni. An chhui chian tur te hi chu kan hrethiam tlangin a rinawm. City lam pawh an tha chho tual tual dawn niin a lang a, nizan lamah khan City hian Lille atangin Morocco player pawimawh Ayoub Boyoudi chu an seng luh tep tawh tak thu rawn ti chiangin tun atanga rei lo te inremna an neihpui tur thu an rawn ti chiang ta. Ayoub Boyoudi leh City te hian mimal thila inremna an lo nei tawh a, tun atanga rei lo te ah club pahnih te an inrem dawn a. Morocco team player pawimawh World Cup-a che tha tak Bayodi hi City lamah kan hmu zui dawn ta a ni. Jadon Sancho point club thar a nei ve leh ta tep a, nizan lamah khan Spurs lam chuan seng luh an tum thu rawn ti chiang ta hian mimal thilah inremna neihpui tumin an be chho mek. Kan hriat tangin Aston Villa tan season liam ta khan Sancho hi loan in a khel a, season a tawp a, United ah letin a hun a tawp zui nghal a. Tun dinhmunah free transfer in a duh ber tlap a zawm thei mek a ni. Qatari tlap te nen pawh sawi zawm an ni mek a, mahse English Premier League ah cham thei turin hun tha a nei dawn ta a ni. Spurs lam hian Savinho chu an chhuah tir dawn a, chumi hmun ruak luh khat tu tur atan chuan Sancho hi an hel ta a ang hle. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Robbie Ure chu sengluh an tum thu pu an ni hian Ure sengluh tur hianin a man phu tawk ang pek an inhuam thu an sawi. Robbie Ure hi tun dinhmunah City lam pawhin sengluh an tum ve mek bawk a, Chelsea leh City te inkarah hianin a duh a thlang dawn ta a ni. United lam pawhin striker thar sengluh an tum chho ve zel a, nizan lamah khan Inter Milan striker Pio Esposito lam chu an hawi leh tak thu puangin Sum theh chhuah nual an tum. United hian Benjamin Sesko tih loh chu chhawr tur mumal an nei lo va, a ni elpui tur hianin Pio Esposito lam hi an hawi ta a ni. Tun hnai lawkah khan Esposito hi United lam hian an lo dawr tawh a, an hlawh tling lem lo a ni. Inter Milan pawh hian an ui hle a, United lam hian seng luai rawh an tum ruh hle. Team tawkin a tarlan danin Liverpool pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Mexican teenager lar tak mai Gabriel Mora chu sengluh an tum dawn a, kum 17 mi senglut tur hian sum theh chhuah nual an tum. Mexico ram tana FIFA World Cup-ah inlan ve thei ngat, kum naupang te ni chunga mi tha tak ni chho tawh Mexican forward attacker tia an sawi a ni hi Liverpool lam hian hlak luh an tum dawn ta a ni. Tun dinhmunah club 15 vel laiin an hel mek niin an sawi bawk. English Premier League club tena seng luh tuma an hel nasat em em. City lam inah an chhuah zalen tak John Stones pawhin club thar a nei ta a, nizan lamah khanin Inter Milan chuan an seng luh tak thu puangin kum hnih daih contract an ziahpui. John Stones hi kan hriat angin tun hnaiah club lian thenkhatin an dawr chho nasa khawp mai a, Arsenal ngei pawh a duh zingah an tel nghe nghe. Mahse John Stones hian City hmangaih tih a chiang a, City hmachhawn thei tur ang club zawm a tum lova, Inter Milan lamah a kal ta hmak a ni. Arsenal lam pawhin Bruno Guimaraes chu an seng lut thei tep tih a rawn chiang ta a, ESPN Brazil in a tarlan dan chuan club pahnih te in inremna mumal tak an nei tep tawh niin an sawi. Bruno Guimaraes manah hian Arsenal hian Euro maktaduai 93 vel chu an theh chhuak tawh niin an tarlang a, Hemi ah hian club pahnih te an inrem thei dawn ta a ni. Bruno Guimaraes hi chuan Arsenal zawm a duh thu a lo ti chiang tawh a ni. Carlo Ancelotti pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, an ram tana player pawimawh lo ni tawh thin Neymar, Casemiro leh Danilo te chu koh a tum tawh loh thu a rawn ti chiang a. FIFA World Cup a zo tawh a, an tan an hun a tawp tawh thu a sawi niin an rawn tarlang. Neymar bik hi chu ko duh pawh ni se ani hi chu a chawl tawh hrim hrim a, ram tan kir a tum tawh loh thu a lo sawi tawh. Casemiro leh Danilo te chuan boruak an la nei lem lo va, mahse Ancelotti hian koh a tum tawh lo a ni. US Major League Soccer lamah pawh Lionel Messi chu kan hmu hnai leh ta niin a lang a, training tha takin a nei fel leh tawh a, chawlh hun a hman te chu a ti tawp ta a ni. Lionel Messi tungkar tawpah Inter Miami tan a inlan a rinawm tawh a, Lionel Messi tantute tan a inkhel hmel hmuh tur a awm leh dawn ta a ni. Atletico Madrid pawhin Barcelona chu an khin tak thu puan a ni a, Barcelona chuan Julian Alvarez an dawr dan chungchangah fel lo a awm thu leh an lawm loh thu Atletico Madrid hian an sawi a, Griezmann an dawr dan atanga thil fel lo a awm tawh thu rawn ti chiangin FIFA hnenah tun ni nga ni khanin Artletico Madrid hian thubuai an theh lut zui ta a ni. An thubuai thawi luah hianin Euro maktaduai 300 vel lai chu chawi thei turin Barcelona hi an khing ta hmiah mai. Newcastle United pawhin an club ti ropuitu Eddie Howe chu an chhuah zalen tak thu an puang a, inremsiamna hmanga a contract chu an tihtawp tak thu an sawi. Kan hriat angin Eddie Howe hi Newcastle United in club neitu thar an nei hnuah an rawih hmasa ber a ni a, a lakah beiseina sang lutuk lo mah se rin phak bakin a che that pui chho va, nomawi te chawipuiin Champions League lai a qualify pui thei a ni. Amaherawh chu season liam ta khan an tal buai hle a, tla thut thei dinhmunah te pawh an ding hial a ni. Season thar tan hma hian an inkar chu an ti tawp thu an sawi ta hmak mai. Tottenham lam pawhin lak that an tum chho ang reng khawp mai a, nizan lamah khan Ferran Torres chu dawr an tum thu pu an ni hian a ni manah in sum theh chhuah nual an tum. Barca lam hian Ferran Torres a lakah hianin Engmah sawi an la nei lutuk lova, chhuah an phal dawn ni te pawhin an sawi tawh. Enga pawh chu ni ta se boruak a tang chho viau ang. Team tawkin a tarlan danin United pawhin Racing Santander defender George Salinas chu seng luh an tum dawn a, kum sawmpakawmi manah hian pau million 14 vel chu theh chhuah an tum nia tarlan a ni. Racing lam hian an hi chhuah tir an phal angem tih chu sawi a lo awm lem lova, United erawhin an duh ngei thu an ti chiang ta a ni. Arsenal leh Liverpool pawhin nizang khan Sporting wing-back Maxi Araujo chu seng luh an tum thu puan a ni leh ta a, transfer kawngka a inhawn tir a lar tak. Tun hnai boruak dai chho ta, Maxi Araujo hi a lak chho leh dawn ta a ang hle. Tlar hnung lam pui thei tlar hma lam thleng pawh pui thei, Maxi Araujo hian duhtu a ngah ang reng khawp mai a, Arsenal emaw Liverpool hi a zawm tura ngaih a ni. Kum 26 mi Araujo hlutna hi Pau million 50 vel lai ni tura ngaih a ni thung. Awle kha michin ha tun tum atan ni leh ta mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh ta ula, thu ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm leh zel kan tum dawn nia.